Ram hoi nula mel thain min ngai zong ziak tu LD mar tun trum chu ngainom hle tura ngai la beng po atlai hle tura ngai la tuna karon soi turang deuh hi ka ngai thla tawa tu chiar ber nge ka hремai to lawani kha po kha ngai thla kan wamin sei dewata na I tom khop mai ka lo tia a kham lo deuh thina ni tun trum mi hi chu an ton hun kha are ve ang reng towa ngai thla kanom zong nan tlem hi ka ti dang lam ve hret dona ka pu le ton dai to nia anin hril chhawng zel ani ang chu ka paina min hril ani thong ani hetianga ram huai thon thulam zia ka tuipui ve ma wang hian yang chu min hril ve phong maya ka zia tam zawk hi angai thlangai lowa ma se ka zia pahni zanlon da ya ram huai kan chau ti le Bethlehem veng thlang le chite inkara nulain min lo phar ti ka zia kha alo ngai thla ve nge ya min tuipui thar ve ta ni in ka hria kan soi kwal ta du ani chu thupuya lu do ni la akum tak hi an soi phak thei to big lowa phairam nei kum ti chawin an hre to ni Champhai district a om kan ni thunga phairam nei kuma hian lo po kan nei zau hlum hlea arama thaboka hemi kuma hian kham khop hi kan thar deuh vekin ka hria ngai thla kanom zok nan le soi bahla nuaya om lo zok nan atong tuina soyangin soile mai doni la ka ming hi menga hania atoi fel at le ngala phairam kan nei kum hian a hla bera kan nei nge ngeya kan nei ber nen kanin kara hian mun rual rem vak lo oma kan wat buai pe lem no wani kan ri nai ber nen po kanin nei vak lo ti na ni chu khuwa tang hian a hla ve dewa riakin kan thlong mai zelani pa mei ti taka mani tlong hi kani maya sapel mi lo ni ve bok nen boi chu azwal du hle maya nu berla ka te boi puin in lama alo tur ve thei mai sia kola ni chuak chiar tak mewin ka thok ve ni sapo hi ka ve nual towa then khat phei chuan menga chu lasi ne nanin zol ani te han ti thina ma se ka zol lem lo ti ro kan soi ve hrim hrimange amai ro chu thil eng mo chu ka tong ve nual thawa lo em ro kala tong meu lawani chung khade ro chu honal nan na khop chu ka tong ve ni chu chualia hei chu kan soi mai don nia hemi kuma phairam nei kuma hian kala ton ngai mi lo ka tong tatlat mai le nuam ka ti le nuam lo ka ti na kha ain buk tok viau o me no pui chu ka zo ve shama no sham thlo hun ti ti le ngan maya mani chau ni bok nen sa po ka pel man meu lawani no sham chu ka thlo le tran chawang ti a chuan thil mang deuh ka hre tran ta chhun lama hian ka hlo thlo hi minen ring tu hi an omin ka hre tlat maya kan hoi kol ve la chuan engma hmu tur chu hom si lawa ma se ka taksa tang chuan hriat na chu om si ani chu mai la ni lawa zan lama po abang chuang lawa thil rim tu em hi ka hrele fo thina ni arim tui zia kha soi fia mai thei ani lawa arim alo nam to hi chuan kalung hi aleng veng zel nia mole mak tak chu ni pon vela ka chua lai nang ma thil dang lam mu tur om si lawa rim tui ro chu khoilama tang lo chuak nge ti ka hre thei mai lawa alo rim tui chek to hi chuan rei lo te hnuwa lungleng veng chung hian kalo mu hi le mai thina mak deuh mai chu hetiang rim alo nam cheka kalunga leng veng to hi chuan in lama kanu pui fanau te hi ka ngai to lo hrim hrima ka ngai tua chin lo hi ani tok mai mak tak chu ni ka hlo thlo bak chu ni tin mai hian ni lenga ka thlo to vel tur hi alo in thlo ji mai le ngala ka hlo thlona hlim na chu mu tur po om lo hian a fa em mai le ngal zan lama tunge ka hlo chu thlo tia ka chan lain tu ma chu ka chang chu ngai si lawa alom om zong ani hi ti in ngaya ka nei to zo ka ni nu sham hi kar thum vel ka thlowa kar khat chung hi ama in lan lovin min chhai kwal velani in rini tlaya chuan ka honga khuwa chu a haru angreng hle mai kan thlo ma ka kalpel hnuwa chuan
kanupui fanau te hre chuak zokin ka in thiam lo ru hle maya in ka thlen hian kan nu chuan danglam min ti deuh nge ni min en chi khleya ti chuan kar thar lo ni in thotan ni a chuan kariak lut le ngala thlama chuan han thu chol wangin kan hoi kual vela ka thawma chu alo fai hun mai a chan ve vel chu alo in thlo fai vek mai ni chu min pui tu kha ni ang tin kan vaw vela chuan sa chan ka tum ta hemini hian chawhma ka bung ve a chawhnu lama sa ka pel ta ni thim don a ruaya chuan sangal sum ni vel ka kap hlau maya ka ka zorwal chuan nula nui har har ri chu ka hretat lat mai le kan hoi kual ngial poin ka mu thei lowa lo lam ka pan lai po hian kan hnung lama chuan an phun ri ser set renga an tong kama chuan an hlim mel ti ka hria ni thlam ka thlen chuan sa chu ka chan mol mula ka rep ngala zan lama sa ka ur lai chuan thlam ba thar chu aron in rabri thiap maya tunge ni kan ti thaka are le dai mai thing pui sen ka in lai chuan thlam kong khar chu alo in son honga nula mel thaim em hi alo dak chuak phong mai le kalo en renga lo le ni phalim aron ti dak daka chan mai na chang po ka hrelovani a mel chu thain arim tu em boka in thiam lo deuh hian lo leng ro kan ti hnu no le a alo lu ta ni a mel that zia chu meilum chu ran ai ve a rinai takin atong du phian mai heta tang hian a ma thilrim tuile min en tu omang tlataka hriat kha ama nge ani thua soita ni mei han tua thain min han nek sal phei chu ka trim sung theya avun nel thep le asam sengil siau te chuan min wa han ne takem a min kan zo chuan nui sen sena min en chung chuan ching khuali hani thua soita ni dar som pakhat vela chuan lo leng le pho tura in ti chuan a hong ta thlam ba thla thleng ka thla thoma chuan kalin a bota ni akal hnuwa chuan ka ngai veng maya ril ru chu aluang ngut ta hialani ma se ka thil ton chu thil tha ni thein ka hrelovani kanupui fanau te ka ngai tua ve tho sia zana chuan ka mu ngal mai renga jing ka tho chu ka thlanam thla ka chuan ching kholi chu alo thu reng towa kami du vai nge tin kami chu kan nuai cho ta atak nge chu ni si ching chuan ilo har to mo hei ei rong po ka bol zo diam to e ati tarewa mishing chu ani lo chiang ti ka hretowa cho chu kan ei du na kan chol wang nuwa lo chu kan thlau dun le ta ni kan hlim dun hle maya hetilam hi chu ka soi du lo mayang ka top lama chun ka kianga chuan a riak ve tange nge a ma se ka in sum ve tlat thung nupui fanau nei kani tlata tin ni in rin ni a po chuan hong lovin kari te chu ka chung te lo hril mai tur chuan kan tia kaum dan chu ka hre thiam to bik lovani ambula chuan ka hlime matin ni sunday ni a chuan lo monga luya chuan chakai le sanga te kan mana ani po chu a hlim bok ani ang anui le har thina chuta in bol chu rotin kanin bol ta azak ve ni ti hria tak hian le lam chu hoi tlat maya ke endu tabik lovani ei khop vel kan man nuwa chuan thlam nam chu kan pana ei rong te bol dunin kanin thla hlel dun hle maya azuna chuan pomlai nei hi ka uai no phi ni ber maya hemizan hian na lom dam chunga theihil to lo tur sernung chu ka siam tak ni in chul len na chuan nga ya nein kan tlu dun ta fo maya chung kolama po in hir ngau na ha thleng tran ta in lama chuan thloma lamin kalung chu a len tlata tin ni lo po chu ka thlau zo ma hleya bula chu ani telin na thamai sia ching chuan an mun puilama chuan kalpuya min som fo maya ma se ka hnial zela dam taka in ka thlen le ka ring lovani heta tang hian min la si an zol te hi makati to lova nu pang che in kanom ta ni tu kha chu ka ching te chu angui riai maya ka tranga chuan bein a in ngai chu a in tlok mai bok a chan ka zo ta ka chuan ti hian a soita ni
a chung ten hring mi ngai zon chu an lo rem ti lo hi ni ya in nei poin an kianga khosak angai tur tho te chu a soita chuta zet chuan ka buai ta hle mai le kanu pui fanau te ka ngai tua tuna ka bula om me khi ka phat san re box sia ching chuan anu te tui thlar po huam chuan min lo zui hi lo ni ya ka buai dan chu pui takani kanin zui reng thowa in lama kom ve chang pon miren ti buai tho thina kanu te an mu ria te hian lo kalin chaukalama chun kanom dun thina ni alo kala piang hian kanu te le no pang ho hi an har ngai lowa an mutui theim ema kanu pui thenila hringmi zinga yom theyangem katin a har sat tur zia chu a soi zel sia ramlama katal tamjok ani ber mai then khat chuan min ring hlel tange ya min en thata fo maya pim khur chu angai tel tel mai kanom dun lo thei to si lawa mi makti ka hlo hle to maya kho chunga po min zui zel to sia chulawa nupui fanau te ka buain kan khum renga a chuak ta nge nge ni manin thani don chu kauma heti chung hian ramlama kom deuh chota mia muin min mu vek to ni chung kha chu kan khuwa chun camping auma tumlok mi lovin kalut ve ta roi maya ka piang thar ve ta hlo maya kem chung hian ka tlei tir ching chuan manglama min ti boina sa hle thina phuba alak ngei tur thu po min hrila lalpa chu ka bel tata lolama po min ti boi thei to lawa kanu tin po kanin hruai le thei ta ni bo senglai chuan chung ko in kan riak veka kan hlim ve khop mai chung khat chu kanu tui choi chu lawa nei ti hria tak hian alo thu khur hlok maya enge ni kan ti la chu min chang thei mai si lo nakin dawa chuna pum chu anata wak maya thlan tui hian a bol hu zui maya anati lutuk chu a che thei to lawa a room le hak hak thina ni engdang ani karing lawa kadi hlui chingin phuba la ni karing maya riak ve dang chu phun khomin kan zon hong ta ni ina po chuan eng chu ang thei lawa dam doi la chuan eng roi thok thei si lawa atu ka chuan pastor chu tong trai turin kan ko to maya alo thlen chuan riak thi rong bol na te nei ta ni an tong trai che chule atal ta wak wak maya mi pa pali vel pon kan nei mang lawani chuta thum chher chhur hian a tong ta keima chu min kok vu vuin mi te nom lu tuk tin minan khum cher mai ni chu kan nu chu ani ta hau lo mai le ta le chia min miron ko beta min rek ta awa han chak take ka tho cham nai ta chu ka vai ruai to pastor chu anang ram huai sual chuak ro tin bible chuan kan nu pom chu a hlap pop maya a tre tuara min re na chu thlaina zoi ta nak mai le ka wa han thi theu take kan nu chu aron meng riai re ya tui aron tia tui chu tlem kan pe ya aron har le deuh chuan ti hian a thil ton chu soita ni khatia wawa tui choi tura ka kal kha tuite inin ka thal khat veka kalka tum lai tak chuan ka chak deuh thing pheina tang chuan nula mel thaim em mai hian milo en reng maya nangmo tin mi pa o chi hian ron tongani ka en renga chutia ka en reng lai chuan Peter mel chem ema chuan in thlakin kalam chu ron pana tui po choi to lovin thlam lam ka pan ngala nunglama tang chuan in pa chunga phuba kala don loven ro te min sudot maya keima kani to lovani ka chong don pon chunglama tang min control vek to a engkim kha ka chunga tanga lo chuak vek ram huai nge ani kha adang chu in riat le in huang hi ni mi ani mai atita kan chek lak hlomani ma se min ti boi tu per chu om ta lo boka ka tho hoi theani heta chin hi chu vai khat te ma min ti boi ngai to lova ke pon ka mu ngai lowani tin ka pu me nga chuan a thil ton chu a soita ni min chen chil tu hi thlang e ram huai valmoi channel hi kangai thana sa thin le maya arial ka ti thin khop mai abik takin ani nang anga ichiar hian ati rial le zuala hrisel na tha nei zen la han tang sau te le bengalo tlai thina nia
i channel ka ngai thla ka tang hian man dewa kan khuwa veng mor dewa mi te thil ton min hril hi kan soi ve ange soilan hi anrem ti le ti lo ka hremi anawa handil turin khomuna kanom to si lova an number hi ka nei mai to lo nen ti hian mol mang deuh tak hian ka han soi roi mai don ani ma se an hming le khuwa hi chu ka ti dang lam thung don ani kan riat hun vel hian kumsom pali vel kan ni ve a ma se kala hre chiang ang ringa an nu berina min hril ani nge nge a ka thian te pahnih pawh khan an hre ve tho mai min hril tu nu hi vungi ania nu vung kan ti mai zela ti hian an ina an thil ton chu min hril ta ni anin hi ma chuan nu parek hian an lo lu thina an pa chuan kut chu a thlak na sat deuh wange ni tu kha chu in hnuaiah hian alo in ok hlum ani ome ma se ama thua in ok hlum chu ani an ring vak hlom lova a khongai thlak zia kha kho chung ti ti kha ani re ngani chu in chu lein kan lua zui ta kha nia ti hian zan khat an ina kan leng chu thil min lo hril ta ni fa hi pathum kan nei ve a au pa ber mai chia ti lo hi chu mi pa ve ve an ni kan nu pa in kan mu maya fa te ho chu room sana khum khata kan mu tir maya for lai nia current la chu aum lo jing phian le nga la kar khat thalam ma chu he ina hian kanom ve to ni hemi nu tang hian alom engemaw kan riat tan ni ruwa chuat la senga current chu chang no ma aum lo nen chuan an zan ve lang hemi zan hian mut po kan mu ma leya ka zun chu a chhwe mawang chuan peilo chung chuan lal trin chu tiangin bathroom lam chu kapanta kol chu a phele zau boka ka zun laklo lai chuan bathroom kong khar chu polam tang chuan aloin chum deta ka zung zo don milo nga ro ka lo ti thuaya voi khat chu aron chum le deta chumi rual chuan kong khar chu hongin awa chuak to em ve kan tia ma se pon lama chon tu ma chu an lo om lawani chu rang takin pin dana chon ka lut ngala kan pa chu alo mu hil suk maya no pang ruma kal le ngalin kanen le hloma an ni la an lo mu hil to bok tirila hian ron tham er thayani kamul thi te chu ating sung thaya engemoni riau hian kaum tatlat mai ni chu kan pa chu koin kamule maya hemizan hian thil dang katong to lem lawa zinga chon ka chung te chu ka zot kim veka tuma zung tur chuan ano tho reng lawani chu ka beng chheri mai maya ka pu tangot mai ni zir to zan ani tain ka hria kan pa chu lo lama riaka nalama kan chule ma wangin ariak mai ani atuk lama lo lama fe kan tuma wangin muhma turin katia kan mu le ta keima te chuan kamua ngati nge ni kamu hil thei mi lawa dar som vel thleng chuan kalet ringot maya chutia kale sek lai chuan chaukalma chuan vei sek chu anom tatlat mai le uluk deuh zok chuan kan ngai thla bathroom in khara in kalri rak ka hriat zom zat bok no pang ho nge ni tin ka tho ngala ke hi ka doi lutuk lem lawa bathroom chu hon tumin kan pota chunglama chuan aloin kal thlat mai le no pang ruma chuan kalut le vata an lo kim thak mai bok si makati chu ka bing mup theya bathroom lama chuan kal le ngalin tunge om tia po shrok chu ka ruala ma se ol sam de win ka hong le theiloi si ani bathroom chunga chun kaluta alo hu viau thawa om chu anom nge ani kalu thaklo chung chu ka hiat ringot maya makati lutuk chu keima chuan ka phun ringot mai ni pindan lam chu ka pan le maya tuber lampang chu kan hoi shama ka ba han phu chiang kherem me che pakhat ka liam tur hi ka mutatlat mai ni chu mo man ngei tum chuan tuber chu ka hong thuaya tuma ka mulem lawani kamit vai nge ni don ni thil ka ngai tu chuaka tuber hi le tangin fitriat vel la ya khatianga sanga meichia kal kha chu mishinga ni thei karing lo shima
kanin hi min lua pui tu chu an om tlatin ka hreta ni chu naupang lamero chuan engma an la hre ve lova ka thaw chu a veng deuh kamu le tamaya ma se ka ching le suar suar don tia chuan kan mun na sira phei khok chu arita ur mai aim paidar thuai in ka hria naupang ho po chu an lo tre chu la nu enge ni tin kalam chuan ron pana engma ni lo ve phei khok bom ka chun zungin ka ti tluwa ka lo ti maya ma se phei khok dar nuai mai an hmu chuan ma kan ti ve hle in ka hria ka tre thotri kha an hlau ni in ka hria ni kan pa chu am si lo nen ril ru chu anuam zan lovani ataka chiang taka mu phak tura si lova heti taka na sa che mai hi mak taka niya thataka mutura ti chuan kan mu le maya eng em kan tok to lem lovani ma se tukvera ka mu kha kami vai nge atak tak niyang korsen du ka hain ka hria inrin ni tlaya chun kan pa polo ho ve ta thla chu amuang hoi theani mak deuh mai chu kan pa lai hian alo chengai mi alo hi ni kan pa chu ka hril ve china a oi lo na samai imit vai mai ni chu ati sam eta ma se hemikar hian ni lai ni a riak lu tur chuan ka tia aum chung hi chuan thla chu amuang ve hle mai aria lukara hian engma kan tok lem lova are don ta ni hi tin kalom man hle ni inrin ni a chuan kan va in kan fea tlaya hongin kan chaw ve hle maya kan pa po ameng phok ve hle mai in kan lu chuan bung bel chu alo tla dar nuai maya chu mai ni lo kan mut bu ka the fel vek te chu alo dar nuai mai bok kan pa chuan in va che nok ve tm mai chu ti min hau zek maya in chu kan ti fel zoka chaw nen ain me lo khop mai zana po chuan kan mu ma ang ringa kar khat don chu thlamuang takin kanom ve le ta tum khat chu kan fa u ber hin atong ve ta thlat mai le ani hi kumsom pathum ani ve towa chhuna ni thung tum khat tui khora ain su chu achak dewa tang hian boipui in su thuai thoi ro hei thing phurangai sia man moro haron tia tui khor hi kan kom thlang dewa omania miran ko na khat chu tui khor chhak luk ania ole kaloti samve ta kanu o nge ani ati ani man mo taka in su thuai chuan ka zo thuaya ka ho ngal lala kom thang ka thlen chho chuan tu ver tang chuan ka hriat ngai mi lo mai nu pakha thi lo da ka ala upat mel vak lo min lo en renga tunge o kanu kalpui turani don khi tin ka kal zela in ka thlen chuan kanaute pahni chi an lo omani chu kanu te chu ka pa nen choi kham ve le lo lama an kal ti ka hre chuak ta thut maya ka ngai tu na chu a boi mup to mai kanaute pahni ne na chuan tun lu khan nu pakhat alo kalem tin ka zo thuaya tu ma an lo kal lo thuan soi ta sia amak chu ka ti khop mai tunge tu vera khan lo da ka nga tunge ka in suk la ya miron ko tu kha ni tang le makawan te kanaute nen chon ni leng chuan in kan nga ka mania umpo kha nuam ka ti zan to lo bani kanu te chu tlai an lo howa kanau te chuan an hmuwa kani zanria kani lai chuan ka soi chuak ta kanu chuan ngoi reng chuan mi lo en renga ka pa ve thung chuan engma ni lo chu tu ma hna soi reng su min tia ka lo ngoi reng thung kanu hian a thil ton hi min hril ve ta se chuan ka hlau ngut tuang ma se he ka thil ton atang hian kan chung ko hian eng mo hi kan tong ta fo mai ni chu mundanga hanom donila kanin lei thar hlim hlon ni sia lung chu asizan box silo zan khat chu cho ka nei kham kan thu tha dam lai hian kongka chu aron soi dot maya kapa chuan lo lu dro alo tia chu tia ti chuan a re le dai zela ma se aron soi re le det thina ni kapa ning deuh chu va tho chuak ta ni anu dewa kapa chu ron lu tin a ngoi renga engma soilo ain ngai chu ain deuh tlok engma chu la soi chuang lova anua chuan ti hian a soita pona chuan me chepa kha thi lo ding renga alung ngai mel hlea engei du ngati nge miron ti buai reng ka tia akun ta tlok mai tha ka ni hati ta ni inok hlum ka ni lo hati ta ka bing mup thei ani
engtin nge ka tiang ka ti chuan soiro ati topa ole tin ka changa abole maya ma se ka soi hmain a khesi kalai me ka nia wangin anman chuak ta thowa heta chin hi chu voi khatma hi aron lang ta reng reng lawani tin an thil ton chu an soyani ngai nom ti tak le lau khoru der der chuan kan lo ngai thla khiawani